Thirtu te in zavayin si paivek ule tun chuma chuan wake them up media in Vatican khopui an tlo na a until mu te chanchin te until soite kanron letle don ani kan video ten mi tam zok nen athen theina turin min lo share saka min lo like sakchin turin thirtu te in khongai na kanron ngen boke ule thirtu de in zavayin si baivek ule tun chuma hian Vatican khopuya kan oma he kaushan hi Christian te kaushan tia soichi ni na langlawa ni na taka chuan anti Christian ti in soila ain me zok ome he Vatican hi ani na taka chuan Luciferian Secret Society ten an enkol ania Krista daudal tu nen hian akalda na in ang em ani ani na taka chuan he Vatican kaushan le asa khwai hian mi puite hi doi enge moni tak mang hian he hi Christian te mun pui ani ti in ngaida na siam tira ani na taka chuan he kaushan hian Babylon sa khwalian pathian te rong abol ani helai hmuna hian engwangin nge milem tamtak hun le khovel dang inzom theitur om anga an siam I hmu hnem em kan ti chuan heti lai hmuna hian antichrist Krista daudal tu kha alo lan theina turin hmun an lo buat sai ani tin pontiff ti hi a chawbul chu leilon ti na ani a cardinal ti omzia po chu kongkhar emo gate ti na ani Vatican pumpui ruang am sakdam po hi Babylon nen a inzom ani Cristo, the new world order will fail. heti lai hmuna hian engwangin nge Babylon sa khwali anthil ti danang kha ani na angdiak diaka lak emo chumi ang zuzuya thil siam le serle sang tam em kan ti chuan he sa khwa phena hianin Jesus conspiracy kan ti te secret society te hi aim phum ruk vek wang ani chumi achang chuan puanzar chu lia antichrist rondin chwatir antum ani Voinia chang hian rin na nei mi alawin he temple hi antichrist ta na siamani ti hi kapom phetlat ani First Jesuit Pope comes to a Jesuit General Congregation. he Vatican an sakna hmuna dot lian tham tak mai lo langa chu iswa zirtir petera zuzuya he building hi sakani antia ani na taka chuan petera kha Roma omti kan shemya law ma se he zirtir na hi gnostic zirtir na ani thunga Catholic sa khwa an member zongzong te hi iswa ring lawan ni katilawa achunga hian ring tu chatak tak le lali swa manga te anoma ama ero chu shwai bau an ni megani heta ka soidu zo ka chu achunga ta lo chhuak ro ti hi ani achan chu he an serle sang le an thil ti hian mi tam takte tluk na le bum na a shwai lu wangani chu a hlo om na lai ber po ani Puanzar chu ti chiata antichrist chu ron try lu antuma. 「
ka chan chatak tak teu hei poi soi nuam chu ka ti chia lawa am ero chu heng kong khar te I han en chuan mishing tana siam an ni lo ti I hmuang heng an lo soi to na hi YouTube video chen khata po hian kalang hmut photo china tuna kan hmu mek po hi a hnuai lama chang ai han en chuan lal thut thlenga ang viawa ma se I han en chuanin he lal thut thleng hi mishing thutna tura siamani lawin alian le ni ti hmu a milian tak tak te thutna tura duan ni in alang so hmuna son mishing chu thuta sela naute angin anlangang po phi han thuta selang chuan alang te viau bokang chuwang chuan helal thut thleng po hi mishing te thutna tura siamani lo ti hi alang chiang em ani karin dam phei chuan he thut thleng hi Nephilim emo giants te milian te aron kalhunan thutna tur ni in ka sha ti chuan antichrist aron kalhuna thutna tur po an ni mei thei bok tin he thil an sakhi petera kha lung a entirna kha ani lo reng ani ti achang hle bok heng an inzirtir na zongzong hi gnostic inzirtir na ani a tin khilal thutlenga lo chutura an soi po hi kan la Yisua Krista kha ani don lo reng bok chuan helal thutleng hi alian em maya I han en chho chuan achunga khiam portal ang zia rang de uhlek matrix a kan hmu anga kaltlang theina ang kha an siama dar thalang ke a antichrist tharau churo anga ron langa ron thlok lut lai an zia ka heng thil zongzong te hi zirtir na diklo tin chu baka tharau thiang hlim ni om ang taka lem an chan na le an entirna ani pakhata tin helal thutlenga hianin tamu salal lukhum an khum tirna alang boka ti chuan nimrod achulal thutlenga chutir antum ani ti chuan I han hmu ang hianin helal thutleng hi chhum ni om ang taka an siam kara anda a Bible ina mishing fapa chu chhum zinga ro puina zongzong ne na alokal tur alo soi angka chumi ang zia tak chu an lo siam chop ve ti na ani chu hele a hian Jerusalem thar pathiandal ram chungchang te chu wana thil thleng tur zongzong a lang te kha hele a hian heti lai hmuna hian a omang takin an lo siam chop ve ani helal in omang taka an siam lai taka hianin lal thuthleng chu an lo da a chu Nephilim emo antichrist na an siam ni in chu adum le rangkachak rongin an cheya ti chuan han en wang ta la I han tol hnung shetanga chulal thuthleng adum le rangkachak ronga an siam I han en hian YouTube pa te po mi chen khatin an lo soi photo chin beram thi to melani an ti chin kha I muthiam theyang ti chuan beram thi to chunga chuan chinghnia chu alo om don ani beramina entira chu ring to dik takte la Yisua Krista a zung kai to tele bum ve mai theilo tele he thil a inham hnoi ve lo te hi an ni a ti chuan hei hian entira chu chinghne beram vunsin ani beram chu an thi to a chinghnia chuan a op to ti na ani tin achunga khanin dar thalang ke achanga Krista dodal tu tharau thiang hlim anga anon lan tira chuan a entira chu Illuminati engkeng tu te anga anon ti kha ani boka chu thupana po khan kan lo hmu a he sakol hne na hian thune na apek tur thule mi thiang hlim te adawa a hne phal ani theina tur thu kha hei hian aron entir chang hle mai ti chuan milim dang le a he Vatican chunga ka hmu thawa chuan milim pakhat chuanin tiang enge mozat mai akenga fasi emo he tiang intel khomina entira chu Krista dodal tu aron din chwa huna chuan ram zongzong hi tel khomin ro rel na pakhan hwaya adat donani ti aron entirani chu fascism ron chwana bulpo ani renga I believe that Rome has a destiny to rule the world. Steel your hearts against mercy and let your battle cry be Rome! The enemy hold an eagle, the symbol of Rome.
meaning of Roman might, and on my command, unleash hell! Million enge mozat mai thi na apo khanin a phena chuan he Rome zirtirna le Rome fascist philosophy hi a imphum ru ani. Steel your hearts against mercy and let your battle cry be Rome! Burn their sons with fire for burnt offerings unto Baal, which I commanded not, nor spake it, neither came it into my mind. Hetilai hmuna po hianin thilrim tui an hala chu chuan boruak zung zong hi alwa khata. Bible chuan min lo vau khan to ani Baal ma a in thoi na le halral thil lante rimtui hal chungchang te hi alo soi to sia hei hi Bible hian akalin ado tlatani hetilai hmuna an thil ti reng reng hian pathian daudal na le athu zom lo na Bible in ti lo tura min ti na lam hoi vek kha an ti ni in ka sha a ka hmu bok ani a ang berania ka sha chu Bible zirtirna kal le daudal zonga chelui ni in ka sha hetilai hmuna local te hian heta an local hian pathian fakle choimoin anin she om sia ama ero chu heng carpeta an mante leya an thil siam an thil zia te han en hian a in mil lo ani helem chhuata o mek po hi setana lemania hei hi rap thakin amak ka tingoi ngoi mai Bible chuan heti hian lo zia ka mi te chuan mikal sana he hmun hi an ti bol hlua an ma ni le an pa te le judalal te point an la shat ngai hleilau pathian dang te hna rim tui an hala wang le he hmun hi mi thiam thisena an ti kha awangin alo ti a ole tuna chuan Trevi Fountain bula kanoma I han hoivel chuanin akil khata hianin Roman number IXXI 911 I hmule anga hei hi an gate ta na an man ani a I han en chho chuanin achung lama hianin IXXI ti ein ziak bukanga ni dum hnuaya tha pahni in kara nautelu alo oma chu chuan Antichrist ron piang tur a entir bok ani ti chuan chabi I hmu fawanga hei hian thunei na a entira tin hetilai milem hian chabi akenga a le lama hianin zalen na tiang akeng bokani hei hian kan pathian hi asoi chhia in aza lo hle ani achan chu he pathian lem hian khove hi ake pha hnuaya ada ani pantheism sakwa chuan pathian tam tak an oma
chu tiang bokin heti lai hmuna hian pathian lem sang sang an lim te hmuh tur a awm bawk ani Bible a po Diana Temple chungchang te kan hmu kha Diana Temple chu ten hle tur ani a chu tiang bokin he temple po hi Christian na sa khwa nen a in kung kai lo shim shima Lucifer Temple ani he Vatican hmun puya hianin Luciferian New Age chu aron indin chana chumi entir na atana Antichrist naute angaron piang lim chu khoimuna po hian I hmu chawang heti lai hmuna po hian thu cham an nei thina chu Islam sa khwa an jong chai do na thu an cham thin ang khan an cham ve thin ani darte rim tui halte jong chaya cham thin ang te tin tamu salal chut thleng lian tak ma khanin heng an master hi an ti hma sa thina heti lai hmuna hianin tamu sakha athia hnuwa ron thole ani ti nem ngena chumi hun chuan lo mang thin ani lali suwa khan hei hian lo soya pindan chhungri la te om an ti cheu chuan oi du su ti in